Le ral buk chu kan thleng phei leh dawn ta ah hahthlak hle mai tlang lawn chu. Ruati te Thiangi te ho nih hi ah hetah Puii te Siami te nih hi. Enge Ser kam ding ka lo lam thin a sir kam tih zawk a ni kam hei hi ni maw ral vel buk chu e kaw khawp mai umm helai pawh a kaw leh ta kak mai e hei mur a nu lo awm a nih hi. A kaw khawp mai aw hei tunah hian a chinchang hre deuh hlek te te kan kawm dawn a a puk ah khan han han thu le nghe nghe se la a tha ang a. Aw tlai hi a hun lai khan tlai tlai bik tak hi chu tlem ah a huaisan pawl deuh an dah na hmun ahh engtinge ni kan sawi ang ehh engtinge sipai ah pawh tunah hian sipai la dawn se a lu bawk chin ho tlem an ui vak loh ho an dah na chin kha an dah tiang vel chu in tlai tlai hian ropui hle mai awm ve tak thin a ni ropui khawp mai a hma chuan tlai te hi tiin a la rawn bawk chhuak lo a kha hun lai chuan hetah hian hmanlai chuan ral ven ral an lo veng thin tihna em ni aw tiang chuan an lo dawm khawm ve tan thin a Chuna Pelia hian aw hetah hian sergeant colonel chin em ni? A lal dan in dawt in an awm chho thin ni. Pawimawh khawp mai. Tlai hi chuan tlem a a thawi lam chin deuh ang chi ho an dah khawm na. Leh tlangval senior i tihna em ni? Aw ina in lama han haw thut ngai pawh ni se haw mai thei tur ang chi a an phal rul ho kha. A dawt leh kha han sawi fiah teh kha lai kha chhungkua a chhungkua awmna theihna em ni? Tlai tak hi chu puak ruk khi kan hmuh khian tun tun thleng hian puak ruk pai ho hi la dah a ni. Puak ruk hian pai sa tawp mai a ni silai pawh a pai lo mahse tiang chuan tun thleng hian an lo la awm a ni. Pawimawh khawp mai helai hi vangchhia ral ren buk an tih kha a ni a. Tlai ber hi. Tihian kan leader te pahnih hianin Archaeologist Samuel Archaeologist Samuel Ether Franklin and Kan hriat thiam dan tur chuan Reverend Doctor P Simpaji Tlai bik tak phei hi chu a lai tak a ni. Tun hun chu ni se kha hun lai chu lo chuan kha strong room strong room an tih ang chi kha ni tlai tak hi chu. Hei hlum tih lung a ni maw hlum in an chiar kual en maw an zut thlalak a pawimawh thla kha lo lak sak hram hram teh ang. Savawm dam la awm chhun thum. Tiang vel kha kan dinhmun chu nia chuan tihianin sawi belh leh lawk a ang a thlang tlem khu eng nge ni han sawi belh teh khai a thlangah hian hei tunlai sipai ho nen hian in ang lo khang lai tlai ih ral ven puk a duty thin ho hi zing exer lak nan hian an lum tha thin a ni. E khai a nih hi. Bel hen hun thin mai a ni. Hma chuan thing te pawh hi awm ngai lo hma chuan bel Pial vut mai pial lo. vut mai a. Tlat mai na. Kha hun lai phei chuan a hming hin thu a pial tlep kan ti a ting deuh khan a ni thin a. Chuan tun hnuah chuan Awi thla vut mai awi ni. thla vut bung vut mai a. Aw helai bung vut tlang an tih kha lawm hi. Bung vut tlang bun vuk puk te pawh an ti a. Kan hnung deuh khan bung vut a kha lum thla lo mi. Bung vut a kha lum thla bung vut puk te pawh an ti a then chuan ral ven puk te pawh an ti mai a. Nangmah hi bung vut a chu ni thei mai engem. A ni lo e. Kha hun lai khan zing ek sar lak dan ber an lum thla vang vang a. Rawn chho leh char char lung thla leh char char tih khan an khawsa thin ni. Ropui khawp mai. Mai a a pial thla hen hun mai a bel thla nasa thin ni. A dawt sawi vangin kan lawm e. Ching chu nia. Chu kan sawi zau leh lawk a tlai bakah hian leh lawk a sawi nga maw ni zat an intlar tha si bawk a. Tiang vel chu ni. E khalai kha. A rawn sawi zel ang. Ral ven buk commentator ina a sawi fiah theih dan chu ni a. Tichuanin kan kal leh zel ang a hmatiam lam panin Zion fa te kal zel ang. Tunhma chuan tlai lung pawh hi Lianchhir lunglen tlang te pawh an lo ti thin a ni. Ropui hle mai. Silchar lam atanga rawn kal te phei chu E khai Lianchhir lunglen tlang a mi tlai hi an ti. An thu an lung hi leng em em e. Lung a leng leh tawp mai. KTP ten hei min hruai a a nuam khawp mai khua te lo tha hlauh bawk a. Kan hnung deuh khan tlai velah pawhin an tawlh tha thin a ni. Ral ran bukah hian helai pa hi leng lo an tin lo mi helai pa hi. Lehkha tiang kha kan pi leh pu nar kai tu te lo chet tlat na. Ral ven puk ni lovin tlak phulh a ni ve thung a. A ni a. Hei hi a inchung a ni. Chuan helai te hi tanky ah te pawh an hmang thei mai lo maw? Tiang an zu up dah thatna te pawh khan an hmang thin a ni. E hei ih kan pi leh pu lama sul hnu tha tak nei tawh pu la ni lovin tlangval te te an a sawi fiah zel dawn a pu vana tu aw pu vana tu a ni awle kan kal zel ang. Heng khan tlai hi han fak a bung vut mai a ni. Aw helai hi kan sawi tawh ang khan bung vut mual. Bungvut tlang kan tih kha a ni a, hetah hian pi Bungvuti te ho tlan thla kan kal zel ang eng pawh ni se report kan rawn pe zel ang. Chu kha hun lai khan infiamna vak kha a awm thin lo a ni. Aw. Tlai vel atang te hian Aw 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 aw. Khang ral veng sipai rawn tawlh thla nasa thin a ni. A pawimawh khawp mai. Ral veng ho fa te ho. Rawn sur a aw tikhan tui kha in len thlak tir thin a ni. E khai ropui hle mai. Kan chir per pawh ui awm zo zai e. Aw kan kal zel ang i kal zel phawt ang zai awm fa te. Kal zel ang. Helai gate hi enge awmzia ni leh ta kal pah khan han sawi fiah teh khai. Helai gate hi kan hriat thiam dan tur chuan hmalai chuan ral leh sa khan ni thin a tlai gate an dah chu hma chuan gate a ni ngai lo a dik kar kar kan tih chu hei sakei thang sakei thang a ni ta a ni khatiang kamna khan an hmang thin e hei thlang pawh lo an lo nei ut tawh mai chuan tlai te hi ngaw vek a la ni hei helai pawh a thawlh nuam em em mai ni hlauh mai na tlat mai na aw helai te hi a nuam dangdai pir khawp mai. E e e e sang nge. Ta hi Pu Chawngkhupa te pawh kha han Bethel ve nasa a ni. E Chawngkhupa te ho nen khan kan kal nasa alawm. Ta hi maw. Chawngkhupa te ho kha an han Bethel nasa thin a. Chawngkhupa mual tih khan lawm i helai kha. Khatiang kha kan dinhmun a ni a. Tlai pawh hi ngaw vek a ni thin a tlai hian la lawk la tlai te pawh hi ngaw vek a ni thin ni. He pui leh khawp mai. Zanirah chuan kan inkhawm lo mai ang a thlen in te ulh bun hawiin an chhuak tawh mai dawn a ni. Tunah hian Abraham tlang Abrahaman a fapa Isaka hlan a tumna mual kha em ni? Tlang kha kan pan mek a. Khawilai nge a beram lo inthlunna kha ni ang? Khalai tak kha tun hnuain a hriat theih ta lo em ni? Kan chhir zau zel chuan A beram kha a lo thlung reng reng lo mai a. Zawh teh. Kal zel ang a. Helai thing bul hi kan pe nghal mai dawn. Tlai thing bul hi chu hman atanga kan lo hul lawk kan hruaitu ten. An va kal hmasak ber pawh e he thing bul chu a biak tlak dawn e lo tih kha a ni a. A maina tan bul vek a ni. Bul vut te pawh an tih ang chu. Bul vut te pawh an ti a. Mahse tlai te hi.